Ka chanela ka lo lom le vek chewa tun chum video a chuanin bepui tui taka siam dan kan en ho ve le thung don ani tun chuma bepui ka ron siam dan hi atui no ol sam reu em a bol hlo mu han har sa le hau tak kan hmang don lawa video hi atop thlengin min lo en sakula in lo siam ve le theu don nya amma sabera chuanin bepui kha ka thiana ti hian ka sil fai veka chuang ka sil fai nuwa khanin ka chhum na tur bela ka da lu tani bokbon pum ruk lian vak lo ka tel boka ti hian tui a chim tok vel kan leianga gesa kan chuangang kan chhum min hma saphot don ani kan chhum chhungin bol hlo kan mamo tur te kan lo chanang spring onion purun sen hna kan hmang dona purun sen hna hi sin te te in kan chanang sin te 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 ila sin lutuk lo a chan dan tur om tok vel kha chu kan hre thiam mai tura ka ngaya ti hianin hei spring onion chu kan chan zo ta a chuan bol hranah dekchi a emaw bola emaw kan nei rem chanang anga kan chan sa kha kan da lutang bepui kan siam tam dan tura zir khanin purun sen hna hi chu kan tel hnemin kan tel tlem theia kha kha chu a awm tok kan hre thiam mai tura ka ngaya chuan hmarchapui kan hmang don boka hmarchapui hi ka rawh sa ani a ti hianin rawt thlengah kan dah lutanga hmarchapui hi kan rawt dip ve le ang rawt som anom zawk na turin chi ka ala ti hian kan rawt somang hmarchapui hi chu kan duh thak dana zir khanin kan tel hnemin kan tel tlem theia kha kha chu keimah ni duh dan dan ni sela hmarchapui pawh kan raw zo ve le ta a chuan spring onion kan chan sa kan dahna dekchi ah khan kan dah lut ve le a chuanin hei kan bepui le bokbon chhum pawh lo hmin tawh a bokbon pawh lo zawr that tawh a kan duh tawk anga gas kan off ang bokbon ho zawng kha ti hian bola kala chhuaka a kawr hi fai takin kan khe anga chuan rawt thlengah hian kan dah lut anga kan rawt som ve le dawn ani bokbon ho zawng kha ka bokbon hman hi a no tha reuh lutuka khe hi harsa deuh hlek ani kan duh chuanin hetiang bokbon lo bokbon sei chi bokbon eng pawh kha kan hmang thei vek ani ti hian bokbon pawh kan khe zo ta a rawt thlengah ka dah lut zo ta veka kan rawt som ve le ang bokbon pawh kan duh ang tawkin kan raw som zo ve le ta a kan raw som zawh hnuah hianin purun sen hna leh hmarchapui kan raw som sa kan dahna dekchi ah khanin kan dah lut ve le a bokbon kan dah lu hnuah hianin kan han rawt pawlh deuh nok nok anga hetia kan han rawt hianin spring onion te kha tlemin a lo som ve deuh hleka lo pherh ve deuh hleka a rim te kha rawn chhuaka kha khan a ti tui le zual duh ani chuan bepui kan chhum hin sa kha kan dah lut ve le ang chi a al tur tawk kan ala meh han kan tel bawkang meh han hi chu kan duh ang zat zat khani sela kan duh han dana zir khanin ti hian ngun deuhin kan chaw pawlang meh han duh lo kan awm chuanin a aiah khanin chicken powder te pawh kha kan hmang theia kha kha chu keimah ni duh zawk zawk khani sela bepui hi chu a hmin sa tawh ni wang khanin han rawt kawi vak kha ngai tawh lova ti hianin kan duh ang tawkin kan chaw pawlanga chuan a al tawh kem tih te kan temang a al dan te pawh tawk vela a tui em em ani ti hianin kan bepui al thak chu kan bepui rawt thak chu kan lo siam zo ta a tui em em a hetianga bepui rawt thak siam hi in lo siam ve ngei dawn nia tuin ti ve ngei yang ti hianin hei ka chhum na tui kha supa ka siam dawna ka al thak dawn ani chi ka ala al tur tawk chuan meh han tlem ka tel bawka chuan hmarcha hmui kan duh ang tawk ka thak tur kha kan tel bawkang ti hianin kan chaw pawlanga chi le a jino meh han kan thlak kha kan zu chawk ral vek anga a tawk ani mai ti hianin a tui pawh hi han hawpila a hang tui em em ani hetianga bepui siam hi a ol samin a tui reuh lutuka kan hmu ang khanin bol hlo hmu han har sa le hau tak pawh kha kan hmang lova nangni pon lo siam ve ula tuin ti ve ngei kha ka ring ani chuan ka channel min hlut saka min subscribe tu te le ka video min en sak thin tu te zong zong chunga ka loma thinlung takin lom thu ka soi mol mola min la subscribe ve lo te pawh khanin ka video hi tha in ti zawng ani chuanin
kho ngayin min lo subscribe pe ula like le comment te share te po min lo pek sak pe don nia kalom viawang ole hei kan be pui ro thak siam chu kan hmu ang hianin a hmelan dan te po hi a mawi em em a hmelan dan a mawi ang bawk khanin a tui hle ani chuanin a tui kan al thak po hi hang tui em em a be pui rim kha anam deuh chak poka a tui hle ani in lo siam ve nge nge don nia tuin ti ve nge kha ka ring tlat ani a tui lu tuk ani ole tun tum video tan chuanin du tok le photila video le peka kan zawain eitur tui tak tak te nen kanin hmule theuh dawn nia chumi hma zawng chu in zawain ni hman nuam zan hman nuam vek ule